Thlirtute chibai ka buk leh vek cheu a, RJ Chawchrawi YouTube channel in ka lo lawm leh cheu a ni. Hei tunlai chu Zoram dung leh vangah hianin eh eng nge ni raltlan kan tih te Pu Vanlalsailoa te eh lar khawp mai a, heti laiah hian sawi tur tam tak hi ka nei ve a, ka rilru up tu deuh deuh te pawh hi a awm a, tin eh Eng nge ni youtube lamah te leh hemi social media hrang hranga tawngkam leh thu hla va nei ve ngai lo te pawh hian sawi chak tak tak hi an neih hi ka ring ve a ni. Helai chungchang bikah ngat phei hi chuan sawi tur hi tam tak a awm a, amaherawhchu kan sawi vek dawn lo a, engpawh ni sela Burma raltlan lam atanga kan video neih leh facebook vel te a kan Hmuh khawm ang chi te hi kan en ang a, tin Pu Sailoa thil thusawi te tihianin video hrang hrang hi en ho ta ila, chu laiah chuanin ngaihdan kan nei ang te comment section lamah te sawi tlang leh dawn ta ila thain ka hria a, heng kan Zoram kal siama hi keinina hetianga kan puan chhuah ve pawp pawp loh hi chuanin neksawr te leh eng emaw Hian kan awm zel thei a ni. Chuvang chuan kan ngaihdan dik tak te hi kan ram hruaitu te hriatah emaw, Zoram mipui hriatah emaw ah kan puan zar ve fo hi a tul ve hian kan hre deuh hlek a. Chutiang ang tur chuanin thu hla te eng emaw kan nei nih pawhin comment section mai pawh ni lova a video call emaw phone call pangngai pawha khatiang anga kan rawn Tih ve thin te pawh kha a tha in ka hria a, ngawi liam mai mai lo ila tia kha kan sawi duh a ni. Eng pawh ni sela hei an hming te hi ka hre vak hlawm lo a lehnghal ila, marawh chu video ka hmuh hianin thin ti phu det det tu te hi a awm ve a ni. Chu chu en ho dawn chhin phawt ang u hmiang aw. Unau lai te, Zomi te, Mizo te an tam em em a, chung ho zarah chuan US te ah te rawngbawlin koh tein a kal a ni. Raltlan te Burma mite tana na tur khawpa kan mi ngaihsanina boruak a rawn nei a rawn sawi a kha lai mi tam tak a bikin rilru a ti na a ni. Tunah hianin Mizoramah raltlan tam tak lai mi an awm a, chungte chu an tawng chhuak ngam lo va. Mi tha tam tak, rethei tam tak raltlan kema ei tur nei tawk tawk an tam, an tam hle a ni tih hi min hriatpui se la. Ungte chu hre rengin tawngkam rawn hmang se kan duh ta hle a ni tih kha a hmasain kan sawi duh a ni. Mizoram mi in nia in luah man a to tiin in rawn sawi sel a, a ni le in luah man ti to tu kha tu nge? Ral kan tlan a, kan ral tlanna hi nuclear bomb ang a, loh theih loh engzat pawhin to pawh ni sela an luah tho tho ang, chenna an nei lo tih hre hranin Mizoram mipui thenkhat ten in luah man in ti sang a, chu chu kan neih a in a tlin emaw tlin lo emaw kan luah ngei ngei a ngai thin zawk a ni. Chuan ruihhlo chungchang, ruihhlo tawlh hi A then chuan an lo tawlh ngei ang mahsela Mizoram mi pawimawh tak tak te Mizoram sumdawng te nen thawk dun lo se Burma mi ringawt hian ruihhlo hi an rawn tawlh lo. Sumdawng kan nia kan hre chiang lutuk. Rangka chak chungchang phei chu maw ti duh ni la kan ti thei lutuk. Mizoramah thawhpui tha an nei kan hre lutuk Mizoramah khan sumdawng mihausa tak tak te kha inrel inrel a Burma mi Burma mi bawk min rawn kap thin a Mizoramah khanin sumdawng ho a thawhpui an nei tha a gate ah te pawh ni se thawhpui an nei tha chung ho chu nena thawk tur an ni tih hi khawngaihin ruihhlo chungchangah khanin a tawng a tapaka Burma ho zawng zawng min hmeh belna hianin mi tam tak mi fel zak ngawih ngawih kan tam a ti ngam lo ruihhlo pawh la khawih lo la hmu lo kan awm a ni tih hi Hre chung zelin thu rawn sawi tawh ro tih hi ka ngen duh che. Aw tuna kan ngaihthlak kha eh kha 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 a nia, a sawitu hi kei phei chuan ka hre lo hrim hrim a tin hriat pawh ka duh lo a hetiang ang eh mi proud leh mi chapo lutuk ang chi hi eh keimah ah chuanin an tla na lo a, tin keimah a tlak nat loh avang khan amah ah engmah awmzia nei chuang lo a, khalai khan eng a inhre lo a hriat pawh. Amaherawhchu chu mihring hi eh mi chapo te avang hian hetlaiah kan thian kan unau Kan eng nge ni, kan hnampuite he hianin hrehawm tam tak an tuar thei a ni tih erawh chu a hmuh hmaih a, hei hi a ni hi a huaisen ve viau a, marawh chu a a a ti mai ila a fing lo a, kan hre vek a, amaherawh chu an tawng duh dan te heng tih ang reng reng a hi. Enge tinge tun dinhmun atanah hian hetiang ang pawp pawp hi an rawn sawi chhuah duh tih hi ka rilruah hian a awm ve thin a. Tin, ruihhlo chungchang te phei kha chu a sawi pawh sawi chhuak miah lo tur an ni a, chulai karah chuan khatiang te khanin media hmaah a rawn sawi duh a ni. Kha kha pawi ka ti a, pawi ka tihpui viau bawk a. Tin, Umm a pu Sailoa chungchang ah te pawh tiang khan an rawn dem a, a pu Sailoa khan dawt hi a sawi lo ka ti ve a ni kei chuan ve tlat mai a. Chuvang chuanin hetiang ang eh thilah hian tun dinhmun atanah hi chuan tawngkam eh uchuak tak tak neih hi a la hun chiah lo hian ka hre deuh hlek a, eh chu chu kan rawn zep ve leh zawk a ni. Umm thil dang ngaithla leh lawk ang. Chhuah hmang a, thawmhnaw tha an lo lei ve kha engvangin kan sawisel sak kher? Mizoramah ti khawp ral kan tlan a, kan lawm em em laiin a then a zar ham thatna rawn lut tur mittuituba thenkhat mila thenkhat te thik thu chhiatna avang titi kual vel mai mai na hianin min ti chhe fo thin a. Foreign ah hna an thawk a, hna kan thawk a, harsat takin kan inthawn chhuak hram hram chauh a ni, kan duh thil a ni lo. Mahni nu leh pa, mahni ram ai baka nuam a awm lo. Khawvel dam chhung tawi te ah kan lawmpui zawk tur a ni lawm. Tiang khan rawn au leh pup pup mai a, ah a buaithlak khawp mai. Hei raltlan hi nihna dik takah chuan kan lo chhawm dawl a, a yma a khawtlang a kohhran eh thingtlang thleng pawhin thingtlang khawkil khawr berah pawh hian raltlang chhung hnih khat te hi chuan rawn awm ve thin a ni. Heng ang zawng zawng pawh hi khawtlang Eh, khaw hrang hrang hian an lo chhawm dawl nasa em em a, an hmangaih a, hmangaih tawp loin kan lo hmangaih a ni. Marawh chu chulai karah chuan eng emaw tlem a zawnga han sawi chhiat hlek leh eng emaw an chet chhiatna lai dik lo deuh hlek han sawi avanga heti tak maia eh Zoram mipui anga min rawn hmer a, min rawn dem ta chiam chiam mai hi kei chuan ka ka digest lo tawp a nih chu. Umm tlawm zawk dinhmuna dinlai kara hetianga chapo taka Mizo te min rawn eh Press ta chiam chiam mai hi nihna ka ti a, Zoram mipuite hianin hei hi kan hriat tlan a pawimawh ka ti a, raltlan te hi nihna takah chuan kan duat sual ta mai em mi tih tur khawpin kan duat a ni. Sorkar ni se, sorkar sum leh pai pawh a kal rawkna tur khawp deuh thawhin sorkarin kan dawm a, yma ni se khaw tinah veh bur kan lo khawn a, tikhan a hmunah te kan han pek chilh a, sum leh pai tam tak sengin Kan lo chhawm dawl a ni. Mahse kha kan chhawm dawlna kha hetiang ang mai mai hian mi an khum mai mai tur hian min rawn rul let ta niin ka hria. Hei hi keimah chuan a a ka la na tawp a ni. Chuvang chuanin hetiang ang hi chu ti tawh lo se tih hi ka duh dan a ni. Anmahni lam atanga thusawi pakhat ngaithla leh lawk ang. Sibai ule kan lo dam tlang em? Awle hei tun tumah pu sai lo ale keimahni Burma lam kha i tlemin kan lo ti ti duh a chutih rualin i video kha tawh thlengin min lo ngaihthlak sak anga comment kha zalen takin i han comment ila ngaihdan te lo thawh ila mihring kan nih chuan ngaihdan hi kan nei ve tur a ni maw mihring mi ang pangai kan nih manah ngaihdan neih loh te hi tha lo ngaihdan te kan nei anga chuanin Kan comment te hi ih min an lo chhiar a nia tih te pawh kha han hre ila, ngaihdan te kha kan thawh dial dial dawn nia chutih rualin video kha keimahni lam Burma lam kan ni emaw Mizoram mi kan ni emaw ih hei video ngaihthlak zawh hnuah te khanin ih tih te kha kan lo sawm duh cheu a, chuanin hei ih ka hritlang ve deuh a keimah hi damdawi ka ei a chu chuan min hneh deuh lutuk. Ni, Burma lam pawh hianin kan duat ve in ka hria, kan duat ve bawk a, chuanin hei ih min min lo chhan ve kan thlo ang, min lo hauh ve tur pawh hianin a lakah hian kan beisei a, kan no ve lutuk a, chung avang ten tawngkam mawi lo tak tak te kha ih kan lo chhak chhuak teuh tawh mai a, hei a pawi hle mai a, hei chumi zawnah chuanin in mi ngaihdamna te kan kan lo ngen a, keimahni Burma lam pawh kha Ih a tawk e, a tawk e tih kha ih ngawih hun te hi ih hriat a tha a tin a chan chhe zawk kan ni a maw? Ih in vei vung thei kan ni lo. Ih kei kei mi pakhat ka tawng theih hlei hluai avang khanin ih ka hnampui ka chipui ka unau ten an tuar thei a ni tih te kha ih hria ila ngawih te kha ih lo chuh ang u tih kha hei hemi chungchangah hianin ih kan lo sawi ve duh. Chuanin ih thil pakhat kan sawi duh bawk chu hei I zoom meeting ang chi te thil pawimawh i chi hi public a tihchhuah chi leh chi lo te hi hriat hran a tha ka tia maw? Tin hei rorelna eng eng emaw reh reh ah te hianin tun tum boruak lo ah pawh i. Secretary ten an puang ang a maw? Puang zartu tur an awm a nih chu. Committee member kan a kan tel avang te khanin kan lo sawi ve zawt zawt tur a ni lo. Hei hi ih kan hriat a ngai hma hun zelah pawh Zoom meeting ah pawh public a tihchhuah chi te maw mi lo en leh tura tha tur chi leh chi lo te kha hei kan thliar thiam a ngai a nih chu. I hei tun tumah pawhin ih khami kha kan lo tih chhuah avang khan hei thil a pawi zia hi aw heng hi ih thil ka sawi tawh ang khanin mihring kan nia thil tisual thei kan ni kan tihsual atang hianin kan inzir zel tur a ni tih kha tun tumah hianin ih kan sawi duh bawk a ni. Chuan hei keimahni Burma raltlan lam hi maw e kan nghal ve lutuk a maw tun tumah hian pakhat te ka lo sawi duh a hei kei hi ah ih in Hna a tawm deuh bur hi ka nia pawn hi ka chhuak lo em em mai a, ka chhuah chhuna ka thil tawn pakhat hi kan lo sawi ang a, ni kum kum lai hawl khanin hei ih kan Mizorama kan awmna hi kum hnih full ve tep tawh a, ni kum kum lai hawl khanin ih ka va haw lawk a ta hanah maw chu chu ka rawn let leh lamah khanin Sumo kan chuang a, hei a hnung berah hian tleirawl te nen kan thu ni chu chuanin kan hmaah chiah hianin ih keimahni lam Burma mi ih tlangval an niang chu ka ti mai a, pali kha an thu nih chu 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 ih hei ah an tawng hi ih duhlian tawng hmang Mizo tawng hmang an ni lo a, Mizo tawng hmang Mizo tawng kan ti mai ang a duhlian tawng hmang an ni lo a, eng tawng hmang nge an nih tih kha ka sawi chuanin ah khang tawng hmang te khanin ah min haw thei a, keimahni Burma lam an ni maw. I zohnahthlak pakhat an ni tih kha han ti ta mai ila. I tin, i ka thusawi kan peng lawk anga, i mi infakna hi chuan a hming hmar te hian infak mai ila, hei keimah ngaih ve danah. Marawh chu i infakna chi lo lam a nih hi chuan mi hi a ruh lang rawt rawt a, an hming hmer sawi bawl bawl te hi tha lo a, mahse thuphung ah te teh khin nan te chuan han sawi ta ila tiraw, i infak lohna lam hi chu a hming hmera sawi hi a tha ber lem lo a ni tih te pawh kha ka han sawi duh a. Chumi i. Kan Zokhawthar atanga Aizawl pana kan lo kal khan chu raltlan lam keimahni pali kha maw ui zial lah chun heh mai sia chuanin an thaw veng lutuk a maw tichuan an zu thing rim nam nen a hrehawm asin chhin khat pawh hi ka chhing lo a nih chu an thaw veng mai sia maw an anmahni tawng khan ti mai ang anmahni tawng khan an tawng a ti khanin ring leng lawngin chuanin ka bulah hian Mizoram mi tleirawl kha thu ve bawk a chuanin an zinga mi pakhat khanin hei ih kan chawlh vel chang te khanin a va be vel anga tiang khan hei englo vel ni chu chuanin ih ah khan nula pawh kha keimahni lam pawh kha kan thiam lo a ih khan nula pawh khan zir lo ve deuh chu ni tho anga hei ah nge mihring hi ti mai ang maw ah mitmei te hmuh loh hi chuan kan in zoom ngawt ngawt lo va ih mipa te pawh hi mawhchhiat vek tur an ni chuang la tihianin sumo keini hnungah zawk kan thu a tikhanin a kut hi a rawn hawl ang a khami nula tleirawl khup vel han ten a rawn chul sak vel a nih chu ui zak thei lo kha kan ti mai mai khawp a maw ral tlan si in a a Mizoram tleirawl kha te a rawn ti vel kha ka lo haw lutuk a hei kei kha Mizoram mi ni ta se chuanin ih enge han piai hlak kha ka chak Hrethiam em? Hei kan raltlan ina Mizoram nula khatiang a lo ti kha. Mahse chutih rual chuan nula pawh khan a dawh ve tho tih erawh ka sawi duh a. Ih zak thei lo kha ka til tu ka haw ka ngei lutuk a hei ka hau dawn mi aw ka ti ih mahse hei nutling pui te ang chi te kha kan la nih bik lo avang khanin ih ka ngam lo deuh a. Chuan hetah khan lo dawh ve tho bawk si avang khanin ih lo inrawlh kha tih chiin ka hre lo mahse hei ka mit meng leh ka mit hmai kha chuan a lo hau tho aniang min rawn en hrek hrek a maw chu pa chuanin raltlan pa chuan ti mai ang aw keimah pawh raltlan nu ka nia ih min rawn en hrek hrek a chuan nula kha ih hau ta che ngah nge i khup kha khatia i khawih tir a i dawh heuh heuh i dawh a ih tih mai kha ka tum a kan en thin a mahse ah mi dawh duh miau kei lo va inrawlh ka chhung e Ka leina tiang pawh ni bawk si lo, inhriah pawh kan ni si lo chu maw ih khatiang kha a ni. Hei ei kan zak thei lo a ni aw kan In God we trust maw ih a dollar a In God we trust tih inziak kha direct chuan Mizoram ah a lo lut lo a, indirect in a lo lut a nih chu aw. US dollar kha Mizoram hian kan lo ei tih hi hriat tur. Chuan maw mi hausa zar hi mi rethei ten hei keimah pawh ni lutuk mi rethei zar zo in nih hi aw ah sorry eh mi hausa zar zo in nih hi aw tunah te hian thu te ka lo sawi ve thei a maw in hmaah ih ei tur te kan neih ve sil leh fen te ve tawh hnuah khanin ih hetah kan lo ral tlan a engkim kha bul atang kan fight chho leh anih chu mahni eh in leh. Lo ah te chuanin lirthei te pawh ah mi te anga tha pui pui te chu nei lo mai la, rual awt lo ten kan lo awm chho ve, helamah kan lo kal a, engkim kha ka bul kan lo tan a, hei keini tan chuan zawl a awm thang kan nia, hetah ih chhuk leh chho ah maw ke in kan han fight chho leh a, ih khatiang khanin bul kan lo tan a, hei a hahthlak ve lutuk a ni chu, ih chuanin hei kan inkhawm kha vawikhat chu kan lo thlen hlim lam khan maw chawlhni zan nursery ah kan awm a, ih kan kohhran ka sawi fo a, ih nursery ah kan awm a, kan zan kan inkhawm bang hi hei zing hi hnathawh hmat ka duh thin avangin ih hnathawhna hmunah hianin ih inkhawm ban ve leh hei ke in ih kan kal a, kan in ka nu ho khan kan in zui thliah thliah ni chu, chumi kan haw chho chu ih. Nge hnathawhna hmun kan pan chho kha tleirawl inkhawm van hlim te ni ta hei an inkhawm lo tih kha hriat ve anih chu i tleirawl ho kha zial zu khu vut vut te khan an lo thu bial a an lo ti ti a khami ka va hmu thut kha hei i ka nge ka lawm thut anih chu ka mittui kha pawrawl pur a i anmahni zial zu te kha ka va diriam lam ni lo in maw Ka ei Pathian Thlarau Thianghlim in ka thinlungah thu lo sawi niin ka hria a, hei anni chu an thlamuang lutuk a tikhan an thu heuh heuh a, zial te an zu a tiraw chu chu kei chu ih hah takin tian ral tlanin mi hmaisa tawngin maw hei in in luah hawh chungchang te bawk a sawi duh hi ka nei ve a ka thil tawn te mahse tun hi chu sawina hun a ni rih lo boruak te a sosang rih a ih ka sawi rih lo anga mi hmaisa tawng te tin Burma mi phei chu In luah tur atan te khan min lo duh lo ve a ni aw. Hei hi chu ka sawi thui rih lo mai ang a. Ih khan harsatna kha ih kan rawn hmachhawn chho ve a. Ih chutiangah te chuan ih engtiang ka tiang ih ka thinlungah khan tian a lo lang a. Ih kei chu tisa lamah belh tur ka nei lo maw raltlan hnuai hnung tak kan nia. Pathian bel lo thei lo dinhmunah khanin ka awm kha khalaia ih ralmuang taka thu Aw hei hi a rilru tluang ang reng viau mai ka tia ih helaia a ve deuh ina a thil sawi pup pup rilru a rawn dek zak zak na pawh kha ih ani thusawi hianin mi chu a rawn ti dam ang reng viau a ni chutih rual erawh a ka thil sawi duh leh pakhat mai mai chu ih ni e. Tlawm zawk awm lai te, chanchhe zawk nih lai te hi mihring hian kan hre lo fo a, chapona chuanin min rawn delh thin a ni. Chu chu ih tam tak chuanin han tawrh hram hram a hi kan thei lo fo thin. Mizo te pawh hi kan ni tho a ni chutiangah chuan maw? Tin, tunah ngat phei chuanin eng angin nge eng ang chen nge helai buaina Burma ram buaina hi eng ang chen nge ih a awh dawn a, ih kan dam chhung pawh hi ni tawh mai thei hriat miah lo a ni. Tin, tun ai nasa zawk pawh hi la rawn thleng leh lo ang tih sawi theih chuang lo a, tin nakin lawkah chuan a reh fel vek thei tho bawk a, inremna tha tak ih a hma aia ah thuthlunna tha te pawh kha a la rawn piang lo ang tih sawi theih lo a ni. Eng pawh chu ni sela kan tun hun tawn mekah hianin kan nun dan te kan awm dan te hi kan fimkhur a ngai khawp mai a, a nihna dik takah chuan ih Burma raltlan te hi ih dik dik tak mi dik mi fel mi tha na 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 hi tuman eng emaw ti zawng tak te a va hmusit zawng leh a va sawisel zawng leh a in luah man chungchang thleng thleng pawha va an khum leh eng emaw hi an awm lo ang tih hi ka ring a ni. Chuvangin a eng amah hmaa lo an ve chiam chiam te, eh tute emaw dem tur va lo zawn ve chiam chiam te, min thu dik tak thil dik tak an sawi a, kan rilru na tur lai thil eng emaw a rawn tel ve hlek avanga anmahni va etek nghal chiam chiam ang chi te hi thil tha ber a ni lo a ni. E, chutiang a nih chuan enge ih kei hian keini hian tih dik loh kan neih maw? Kan sorkar emaw kan hruaitu kan hotu lu zawk te pawhin a an rel fel theih tur thil tam tak hi a awm a ni. Chumi hma hma a youtuber intih emaw ah media a ka aw ka hi chu e Zoram khawvel hianin emaw khawvel ram pum hianin a thlir ve em mai tih mai mai avanga mahni duh duh lo sawi ve pawp pawp te hi thil at thlak a ni. Youtuber te umm helaiah hian fimkhur ngai khawp mai ka ti a, ih keini ang te chu chutianga umm khatianga voice va lian tak ang kha kan nei lo a, eng pawh hi lo sawi ve mai ila tu khawkhain an va hre em em chuang lo ta. Chuvang chuanin helaiah hianin kan fimkhur ve hi a ngai a ni ka ti a, tin Burma ral tlan kan treat danah ngat phei hi chuan Mizoram te hi dem tur kan awm lo a ni. Dik taka sawi chuan mi dik lo, mi tha lo Tiang na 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 phei hi chu tih tak takah chuan eng nge ni dimdawina tur hi an awm lo a ni. Keini Mizo ngei ngei pawh kan ram ngei ngei a India ram chhungah ngei ngei pawh hian dik lo deuh te fel lo tha lo na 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 chu vanduaina te pawh hi an rawn tawk nawlh nawlh fo a ni. Tin, foreign ah te pawh a ni vek a ni. Chu chu a kalphung tin Mizoram a rawn lut mi dik lo na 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 chu rek, hrek eng emaw hi a awm zel a ni tih hi kan hmuh tlang kan hriat thiam ve hi a pawimawh tak zet zet a ni tih hi i hre thar zel ang u. Video dang thlir leh lawk ang aw. Mi nih zak kho zak pa kha zak nu zak pa kha hre rawh u zak ngam ro in pianna in nihna ram pawh zah pui ngam mihring chu zak ngawih ngawih rawh u bul kan sunga sul kan su tan chauh a a nangmahni zawk zawk kan inrem thei lo kan kan inrem thei lo Mizoram chu a inrem thei lo kan tiang I Mizoram sawi sel sel ho kha ti a rawn sawi sel kha Mizoram sawi sel kha tu nge sawi sel cheu Mizoram Mizoram ah ral an tlan a Mizoram a ral tlan ho hmusit tawk diriam tawk tam tak youtuber kan in pum khat zo nah thlak unau khat kan nihna bo thei si lo kan in pum khat na ti chhe thei tura thu sawi reng ho hi a ni kan duh loh unau khat Mizo ka ni Mizoram hi ka ram a ni ka awmna tur ram a ni chuvang chuan in Burma mi nih zak ho Burma ho chu a inlungrual thei lo ti an ti ho, inlungrual ila tun hi kan kan do hun kan peih hun chu a ni lo ami? Chute kara inlungrual thei lo, inlungrual thei lo chu nangmah kha i ni, hre rawh zak ram tha tunah pawh ram tha tunah pawh haw lo ngam rawh u, tunah pawh Burma tain bungrua pawh la lo ngam rawh u. Umm chiang e chiang e chiang e chiang khawp mai inlungrualna ti chhe tu a lo nih hmel a hei hi Burma lam tan hian a huat thla lo awm dawn lutuk a hepa hi. Eh, a chhan chu Mizoram leh Burma inlungrual lohna heng ih tawngkam fake account hrang hranga Facebook vela thu chhe pui pui Mizoram chhe tak tak a rawn chhuah tute eh te pawh hi a ni lo ang tih sawi theih ta miah lo a ni. Tuna a tawngkam hman dan atang khan. Tin, anmahni Burma pui tak ngial pawh kha a mil tawh lo a, a ngai thei tawh lo a, Mizoram a mil tawh bawk lo va, Burma a mil tawh bawk lo a tikhan amah leh amah kha a rilru insual kha tiin a rawn aupui chiam chiam tawh tih kha hriat reng mai a. Mizo pawn a ni thusawi hi chu engah vak mah kan ngaih loh thiam te pawh hi tul a ngem aw tih te pawh hi ka rilru a awm a ni. A nihna takah chuan Burma hi ral tlan satliah an ni lo va, umm keimahni hnam, keimahni chi Ih leh kuang kan han tih ang tak tak an nih avangin anni hi chu ih kan fate kan pi kan pu kan unau te tia kan dah an nih avangin ani thusawi tawngkam hnih khat avanga entleu leh lutuk te pawh kha a fel dawn lo a. Chutih rual chuan ral tlan kan ni tih erawh chu an inhriat a pawimawh tak zet zet a, ih sum leh pai pawh mi hausa tak tak an awm. Burma ral tlanah hian Mizoram aia sum leh pai ngah tak tak te pawh eng emaw zat an awm ang. Chulai karah chuan chung te chu kan hre vawng hlur tur a ni bik chuang lo va, eh mi harsa tak tak khing lai in leh lo pawh engmah chan nei tawh mang lo te, eh helaiah pawh chan engmah nei tawh mang lo, mi rilru tha, piangthar tha, mi fel tak tak hi eng emaw zat an awm a ni tih erawh chu kan hriat hmaih hauh loh hi a tul tak zet zet a, chumi a nih lova umm he hetiang ang ih tawngkam chhe pui pui kan hriat avanga ral tlan zawng zawng te kan va hmuh sir he emaw kan va hmuh dik lova keimahni kan rinna eh Pathian kan rinna ti chhe tur emaw rilru chhe pu a ih va tit mai kha a hlauhawm ka ti a tunah hian Burma ral tlan te hi kan nei emaw reng reng lo a ni tih hi ih min hriat chak se ka duh rualin thil dik lo leh thil eh mi awm tha duh lo leh tiang ang zawng zawng te hi chu kan ngaithei lo hle a ni tih hi hria ila a tha awm e. Pu Sailo thusawi hi ngaithla leh phawt teng aw. Mizo kan ni tih te pawh i ti ngam ang u tih zawnga rawn campaign lam ai mah hian Chin movement hi rawn tih len an tum a mawn aw tih an lo study leh der tawh a. An rawn kal hianin ah refugee an unaute hnenah hian Mizoram a inawm a, Mizo takin awm ang che u. Mizo tawng te pawh hmang tam ula, Mizo tawng thiam tum ula, ih Mizo society leh culture, tradition hrang hrang te pawh hriain a ram chhung mipui te nun dan te angin nung tum rawh u. Tawng te pawh thiam ula, ih englaiah pawh lai tawng pawh hmang tam lo ula, nangmahni leh nangmahni inbiaknaah pawh. Mizo tawng hmang tam rawh u, chuti chuan anni chuanin an pumkhat an pakhat thei ang che u tih zawnga rawn campaign tur hi a nih laiin thil an tihkhawm reng reng ang chi ah pawh ni e. Mizo tawng aiin Lai tawng te Chhin chhin lampang thinlung inchawh tharna ang chi zawng inhmuhkhawm ang hi awm thin a hriatna an nei a, chu chu kan aah. Hei keini te pawh Chin ramah kan rawn kal a, Kawl ho in eh Rangoon a kan kal te pawn Malaysia kan kal pawn Are you Chin an tih pawn Yes I am Chin a chhan chu Chin an inhriat thiam dan kha a ni mai a, Mizo khan hre lo a Chin zawngin an hria a. Umm, chhin mi ka ni, kei chu ka han ti mai ta ni, mi tam tak hian chhin kan ni e, kan han ti mai a, chhan chu khilaiah chuan Mizo in an an hre lo a keimahni Zofa te ho hi chhin tih khan an hria, khatiang chiah khan Mizoramah pawh ih vai ho te pawhin sap ho te pawhin Mizo hmuh vekin min hmu ta a, chuvang chuanin keimahni pawh Mizoramah chuan Mizo tia in accept deuh, in pawm deuh a, tikhanin tawng te pawh thiam tum loh tal aiin thiam tum a, theihtawpa inpumkhatna tha a awm theih nan chuan kan va awmna te Kan va khawsakna hnam mil khan kan awm thiam ngai. Tunah Australia, America, Europe ah te kan awm a, an tawng kan va thiam zung zung a, anmahni ai aiin kan tawng thiam amaw tih turin American accent zawng zawng nen in kan fate ho, kan tu leh fate pawn America ram, Australia ramah pawh Lai tawnga tawng aiin Sap tawnga tawng nuam an va ti tawh a. Khap kan tum chuang lo a, Mahse engatinge Mizoramah Lai tawnga tawng hetah Burma atangin refugee kan rawn kal a, Mizo tawng zir tum lo tam tak ang chi te Lai tawnga inbe lui ngawng ngawng keini nen kan inkawm lai ngei pawh a Mizo tawng an thiam a ni tih kan hriat pawh a Lai tawng be ngawng ngawng tawng ngawng ngawng ang chi te kha awm thei a ni. Helaia Burma ang bawk khan Zomi Kohhran Baptist tih te, AG tih te, Falam Baptist tih te, Hakha tih te, khatiang rawngkai kohhran kha an rawn din a, tikhanin an inkhawm hrang a, inti hrang zawng khan kan va hmu tlat tawh mai ni. Min pawh tak tak thei lo, inla hrang rilru hi pu tlat a va hriatna a awm ta a. Kha khan in kuang kuah dawn chiam pawh ni mah ila, ah inti hrang tlat a kan hriatna feelings kha a awm avangin tlemin kan relationship hi a thuk tawk mai thei lo niin ka hria a. Champhai te pawh khi sawi a tam ru tawh khawp mai, Kohhran i chibil kohhran a tam lutuk tawh te khi. Chu chu Aizawl ah hian an rawn la lut ang tih hi kan hlau ru tawh a. Indo hi engtik nge a reh thei ang tih te pawh i ngaihtuah a ngai. Kan rin phak bak hian an la tang ve thei bawk a, a chhan chu ram pakhat sorkar kha kan do a, ka sawi leh sawi hnu tank te an nei a, helicopter te an nei a, bomb te an nei a, a drone tha tak tak te an nei a, Keini chu silai mu ringawt pawh kan indaih lo va, drone 2 khat kan nei a, kan inchhuang ve nghal em em a ni deuh thaw mai a. Aw dik a dik a ni ka ti, kei pawh hian maw halai tak kha ih tih tak takah chuanin hetiang boruak tha vak lo hi ih nei tur kan ni lo a, khawiah pawh hianin ral tlan leh eng emaw tin mi va bel ila a lo pawng pawng zawkah hianin. Kan tan ka ring lo a, hmun dang dangah ral tlan an awm a, hetiang ang em em hi kan nei lo a ni. A nihna takah chuan ral an rawn tlan hma pawn khawchhak Burma ram atang hianin eh ruihhlo hetiang chi hrang hrang te pawh hi chawk luh lak luh te a ni fo thin a, chung chu kan hre vek a ni. Mahse tun eh boruak lai velah ruihhlo chungchang pawh khatiang ang ten an rawn sawi duh. te nia mak ka ti a tin inzirtir a in eng nge ni infuih tharna te leh hei a kan dinhmun hi tiang hi a la ni a chutiang khatiang ang chuanin ih i awm ang u tia inzirtir a hi tin ah a tha ka ti tin ih khawi hmunah pawh awm ila ih kan awmna te ih chet dan phung nun dan phung awm dan phunga hi kan va zawm thiam a tul a keimahni zawkina Kan awm dan thin ang a, kan va awmna te zawk a awm tir tlat kan tum hi chuan tute mah hian an mil dawn lo reng reng a ni. Chu chu kan hriat thiam a ngai. Ih Pu Hriata hian engtin nge ngaih en leh ngaithla leh chin ang. Ta sela a maw ngaihdan ni lo ta sela hei an phone number chu maw Aizawl phone number 0389 2333 982 2333 982 ah hian report zeuh khan an man der. Chuvangin an dinhmun takah chuan kan sual lo em zawk a, kan man tir duh lo mi mi zawk. Man thei reng an ni. Chuvangin dan dik lo a rawn lut man thei reng ni bawk si kha an pawr viau kha an mawl vang mai mai ni ka ti a ni. An sual vang nang leh kei hi min ti thinrim ta sela a maw ngaihdan ni lo ta. Umm kha kha a ni. Ka kha ka rilru a awm dan leh eh ka ngaihdan dik tak a ni a. Tunah hianin Mizo te hi tun hma tang tawh a kan thil sawi tam zinga mi pakhat chu kan Kristianna hian min chelh nasa lutuk tih hi a ni. A dik a ni hei hi eh kan Kristianna ringtu kan nihna hian thil dik tak sual chhuahna tur atanah pawh hian Umm a a midang va chhiat rup na tur hi kan thlen thei bang lo a ni. Mizo te hi bik takin kan rilru hi thianghlim ka inti ve thin. Amaherawhchu chu chulai karah chuan eng emaw thil thleng eng eng emaw te chu a awm lo thei lo a, tin mi za ah hian mi sawm emaw hi chu mi tha leh mi tha lo hi an awm zel a, ram hrang hrangah pawh chu chu Kan dinhmun vek a ni a, marawh chu mi tha lo tlem mi 20 khat lek hianin ih kan zavai hian min al ta vek zel a ni. Chu chu tunlai tak kan dinhmun te pawh chu a lo ni mai thei a, engpawh ni sela raltlan kan tih te hi ih kan lo dimdawi a, kan lo duat a, eh kan lo hmangaih a, kan lo kuang kuah a, chulai karah chuan kan lo hmangaihna hi ih. Chin lem neih loh phah nan te. Tin, khaw thenkhatah phei chuan niminah Lungleiah ka kal a, Lungleia ka thlen in nu chuanin a sawi a ni. Mahni kan kawmthlang hun in an luah a, ai a hrehawm hi ka ti lutuk a, a hmuh pawh hi ka hmu peih lo, an beng an ninawm an rui a ti hian chutiang khatiang tiin a sawi a ni. Ka rilru khan aw nga ti nge chutiang chu yma te pawn an hla pawp pawp mai lo ka ti rilru a, amaherawhchu a va ih va sawi pui vak a kha. Umm a nuam pawh ka ti lo a, a a ni pawh kha kum 70 thuar tham a ni daih tawh a ni. Khatiang pawn ih chutiang anga an sawi a nih han ngaihtuah mai mai la, huang tauna te maw ih engmah inthlahrun ve hlek na ang chi te Tunlai khawvelah kan Mizo ah hianin tleirawl eng emaw hlek hlek te chu lo awm mah se, zu ruia inchhunga bengchheng han siam te lehkha ni chinah te pawh in luah man chungchang te pawh khan rawn sawi a, an ih tin hei kan nula pakhat pawh khanin in luah pawh hian kan in luah pawh hi min duh vak lo tih te a awm a ni. Kha, tuna ka ngaihthlak ka ih ka pi ina a sawi te kha tunge khatiang mi kan inluah tir duh ang? Kha khan kha mite khan kan inluah ta se khawtlang hruaitute hian keimah pawh kha min dem tel zawk mai thei. Chutiang khawp chu eh a nih lai karah khatiang thil te a awm a ni a, ih khalaia lung leia khatiang ang awm te phei kha chu ih hria ila umm kan ti duh mai thei tawh a ni. Chu chu chuvang chuanin umm helaiah hi chuan tun dinhmuna ih Pu Sailoana khang tih ang thu dik tak a rawn sawi a pawh kha an rawn attack chiam chiam duh te hi mak ka ti a, Pu Hriata khan a rawn sawi dik chiah bawk a ni. Chuvang chuan khatiang ang an tawh lohna tur te leh eng ang dinhmun nge an la din zel tur an hre lo va, chuvang chuan helaia Mizoram ih sorkar bank te thlenga leh India ram te thleng thleng pawha ih eng emaw boruak rawn awm rawn awm palh ni ta hlauh phei se chu an chan hi a chhe dawn em em a ni. Chu chu ah chumi chu kan unau te nihna an chan chhiat lutuk kan hlau vangin tihian keimahni ram pawh phatsan ang tlukin umm Kan lo humhim hram hram a ni a, chulai kara hetiang ang taka he lama a him chin, a hausa chin leh sumah pawh buai lo chin tena anmahni hnampui leh eng nge ni mi harsa leh rethei te ngaihtuah lek lo a thil an rawn sawi pawp pawp hi chu an sim hma hi chu a ngai khawp mai tih kha kan sawi ve leh a ni e. Khati zawng kha tun tum atana kan sawikhawm leh kan sawi theih te chu ni sela kan en ho theih te, i ngaihdan te comment section lamah rawn sawi ve leh la, tichuan a tul dan anga zir zelin hei thil dang te pawh kan la rawn sawi zel dawn ni aw, kan lawm e.